Awle, kan Lalpa Isua Krista hmingin thlirtute chibai ka buk cheu a. Vawiinah hian kan Pathian chungah leh One Vision Media Ministry chungah lawmthu ka sawi a. Ka hming hi Benjamin Kawlni a ni a, Saiha lam atanga rawn kal ka ni a. Helai hmunah duhsakna te ka chang a, ka lawm em em a. Saiha ah Faith Alone Ministry a Speaker dinhmun chelh lai mek ka ni a. Helai hmunah duhsakna te ka chang a, kan rawngbawlpui A bik takin Stephen Ruatfela chungah lawmthu kan sawi bawk a, lai hmun ka rawn ding thei hi ka lawm em em a, ka lo en ve thin a YouTube ah te, helai hmunah hian kei hian thui ka sawi ve ang tih hi ka lo ring pha ngai lova, mahse rinna nen chuan ka lo beisei ve thin a, Hallelujah. Vawiinah Pathian in a rinawmna min hmuh tir a, helai hmunah min din tir ve avangin ka lawm em em a, Pathian chungah lawmthu ka sawi a ni. Vawiinah hian Pathian thu rawn tih rik ka duh chu he tlang hi min pe rawh tih a ni a. Kaleba chanchin atanga Kaleba in Pathian a zui dan, aw thlarau danglam bik nena Pathian a zui dan hi vawiinah hian rawn puan chhuah ka duh a ni. Hallelujah. Bible chang kan chhiar anga Numbers bung 14 chang 11 te, 22 te, hnih thum te, hnih li te ka rawn chhiar anga tichuan hetah Joshua kan kai dawn a ni. Lalpa chuan Mosia hnenah, Heng mipui ho hian eng chen nge min hnawl zel dawn le? An zingah chhinchhiahna thil mak tinreng ka entir chung pawhin eng chen nge min la rin duh loh fo dawn? Chang 22 naah, Heng mi zawng zawng, Aigupta leh Thlalera chhinchhiahna thil mak ka tih te leh ka ropuina hmutute ngei hian vawi sawm zet min fiah ta, ka thu lah an pawisa duh der si lo va. An thlahtute hnena chhe chhama pek ka tiam ram chu an hmu tawp lo vang, keimi hnawltute pawhin an hmu bawk hek lo vang. Helai ka duh em em mai a chang 24 na hi ka chhiahhlawh Kaleba erawh hi chuan thlarau danglam bik neia tih tak zeta min zuitu a nih avangin a va kalna ramah chuan ka hruai anga a thlah ten an ro chung bawk ang a ti a ni. Lalpawn kan Bible chang chhiar te kan zah ta maw min sawmsak rawh se. Helai story hi kan hre vekin ka ring a, A Joshua te, Kaleba te, enthlatu 12 zingah an tel ve a, Pathianin ram a pek tawh maw, an kuta a hlan tawh ve enthla turin a ti a, tah chuanin an va kal a, amaherawh chu a tam zawk chuan chu Pathianin a pek tawh rama harsatna lo awm ral an hmuh chuanin an zam a ni. Chung mite mithmuh chuan khau ang lek kan ni te an inti a, an inhmuh dan te a nep hle a ni. Chu ram an hman dah chu Pathian ina an kuta a pek tawh, chhechhama a pek tawh ram kha a ni. Mahse, chumi va luah tura harsatna pakhat lo awm, ral anak ho, milian ho an hmuh khan an zam chhe der mai a. Mahse, chung zingah chuan Joshua leh Kaleba erawh hi chuan, vawiinah hian Kaleba hi rawn sawi lan bik ka duh a, a bikin Kaleba erawh hi chuan, anni pahnih hi chuan kha an hma harsatna kha an hlau reng reng lo va, an zam chhin eih lo a ni. Hezina Bible chang ka chhiar ang khan Lalpa chuan Mosia hnenah, Heng mipui ho hian eng chen nge min hnawh zel dawn le? An zingah chhinchhiahna thil mak tinreng ka entir chung pawhin eng chin nge min la rin loh fo dawn? Israel fate kha Aigupta sal atang khan Pathianin a hruai chhuak a, a thil tih mak tak tak a hmuh tir a, Pathian a nih zia a hmuh tir a, tuipui senah An kan dawnin Pathianin tuipui sen a tih phel sak a, ei tur awm lohna hmunah ei tur a pe a, in tur awm lohna hmunah in tur a pe a. Chuti khawp chuan Pathian rintlak a ni tih a lantir a, mahse chuti chung chuan an ring zo lo va. Chung zawng zawng chu an hmu a, heng enthlatu 12 zinga sawmte pawh hian chung zawng zawng chu an hmu ve vek a. Aigupta atanga Pathianin a hruai chhuah khan, mahse helai hmuna Pathianin Kanaan ram luah tura a va tih en thla tura a tih khan, khang Pathian thil tih zawng zawng kha an theihnghilh a, an ring zo ta lo nih chu mawle. Mahse Kaleba leh Joshua erawh chuan khang kha an theihnghilh ngai lo va, khang hun laia Pathian an hma hruai thintu, thawhsak thintu kha an la ring reng a, midangin an rin loh pawn anni chuan an la ring reng a, midangin an inngah ngam tawh loh pawn anni chuan Pakha Pathianah khan an la innghat ngam reng a, Haw u i va kal ang u, kan chaw tur an nih saw theihin an hma ral te kha an lakah khan an zam lo va ni. Pathianah an innghat tlat. Chu chu ni Pathianin aw ka chhiahhlawh ka la ba hi chuan thlarau danglam bik nei a min zui avangin a ti. Hallelujah! Enge thlarau danglam bik chu Chronicles pahnihna bung 60 chang kuah a lama rilru dik tak putute chungah chuan Pathianin a chakzia tilang turin van atang leiah hian a mit a len ruai thin a ti. Amah ah rinna nghat tlat Pathian nen chuan kan ti thei ang tih a, a lama rilru dik tak pu a, mite ina an rin zawh loh pawh a, Ani chu Pathian a innghat ngam tlatna nun, inngah ngam tlatna nun nena a zui tlat avangin ani chu thlarau danglam bik neia min zui a nih avangin a va kalna ram, kha ram ka enthlak tir kha ka luah tir ngei ang a ti a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiinah hian hei ka sawi duh. Helaia Kanaan ram va enthlatute pawh hi Pathian hretu an ni. Pathian hnung zuitu an ni. Vawiinah hian kan ramah pawh hian Kristian ram kan inti a, Pathian hria kan inti. Mahse vawiinah hian he thlarau danglam bik, amah inngah tak tak ngamna, a thu a inngah ngamna, a chakna inngah ngamna tak tak thlarau nen hian vawiinah hian Pathian hi a hnung hi kan zui em le tih hi vawiinah hian ka sawi dawn a ni. Thlarau danglam bik nena Pathian hnung zuitu ni hi vawiinah hian a van hun tawh em. Aw, tunlai khawvel te hi thlir ila, natna te, hlauhna engkim mai a rawn pung deuh deuh. Heng hunah te hian a ni kan rinna chu kan tih lan chhuah hun maw? Kaleba te anga midangin an rin zawh loh hunah pawh, an thla phang hunah pawh, an zam hunah pawh zam ve lova Kaleba'n ka Lalpa chu ka zui tawp mai a ni tih ang khan. Rinna nen vawiinah amah innghat tlat a, zui tawp tu amah innghat tlat mi nih a van pawimawh em. Pathian pawh a lawm a ni Kaleba chungah khan. A chhan chu thil tam tak a tihsak a, Israel fate a hmuh tir fo tawh a chak zia. An ring ngam lo fo thin kha Pathian a lawm lo a ni. Vawiinah hianin i harsatna zawnah khan Pathian hi i ring ngam tak tak em? I ring ngam tak tak em? I harsatna ching fel tur khan vawiinah hian i nunah khan i nun kai hruai tur khan Pathian hi i ring ngam tak tak em? Nge mite tih ang tawk vel lek ka tih ah hi lungawi kei chu ka lungawi lo. A vantlang pawlah hian ka lung a awi lo reng reng vawiinah hian. A chhan chu drugs addict ka nia kum sawm chuang ka suffer lai damdawi number four ka suffer lai Pathian in chawp leh thilin min ti dam a hallelujah a rawngbawl ka duh em avangin Lalpa ni kum hmasa October ni hnih zang khan ka kal nai mi lak sak rawh ka vang lai hianin i tan hianin in fit taka rawngbawl ve ka duh Min phal sak rawh. Mahse mi lak sak lo a nih pawn i rawngbâwl hi ka thlah tham dawn chuang lo, ka tawpsan dawn chuang lo. Mahse rem i tih chuan ka vanglai hian in fit taka i rawn ka bâwl hi min phal sak rawh ka ti a. A tuk October ni thumah chuan ka kalna pawh a la bawk a. Chung zawng zawng ti theitu Pathian chu vawiinah hian a fuh la rin hi ka chak a. A vantlang pawlah E, Tenor-ah te ka chang ve thin, Bialzai Paul-ah te, vawiin ka sawi sel a ni lo. He ka chhan damna leh Pathian thil ropui min tihsak hi kum tluana Tenor-a tel nan ringawt a hman ral hi ka ui em aw! Hallelujah! Pathian thil tih theihna hmu khawp a ringa pen chhuah hi vawiinah hian ka thlang a ni. Vawiinah hian aw lo thlir tu, en teh, khawvel hi en teh, khawvel hi en teh. Kan ngaihdan te, kan thil lo tih tawh dan thin te rin tlak a nih loh zia leh a ngheh loh zia hi vawiinah hian i hmu chiang em? Kan nun thin dan, kan nun phung pangngai kan lo tih thin dan, kohhranin kan tih thin dan, zirna lamin kan tih thin dan, engmah vawiinah hian nghet a awm loh zia hi, rin tlak a awm loh zia hi Covid avangin kan buai vek. Vawiinah hian nghet chu maw kan Pathian hi a ni a, Hallelujah! Ral ve lo tur chu a thu hi a ni a, chutah chuan thlarau danglam bik neiin mi dangin an rinhlelh pawn vawiinah hian nang chuan lo ring ngam ang che. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Aw Pathian hian maw rin hi a duh sin. A ti thei si a, a rinawm si a. Hallelujah! Ka testimony tlem kan sawi teh ang. Ah, Pathianin khatia min an ti dam a, rawngbawl tura min koh chhuah khan ka khumah hian beisei te ka lo nei ve thin a. Ka nuna ka awh em em chu mi hausa te hi an ni lo va, mi nei nung te hi an ni lo a, Pathian neitu, rawngbawltu te hi ka awt em em thin a ni. Drugs addiction nun atang khan Pathianin khang hun lai pawh khan aw ka thiante hnenah hian zu kan ina motor a kan chuan lai te pawh hian engtik emaw chuan kei chu Pathian rawng ka la bawl dawn ka ti thin a, ka thiante hian nui thin a, kei pawh ka nui tho a. E i camping ah te kan rawn lut ve anga tiraw te min ti thin a, ni e ka ti. Mahse chung hun lai pawh chuan ka thinlung tak tak hian ka sawi thin a ni. Hun a rawn kal a maw? Vawiinah hian ka thian thenkhat te chu kan camping ah te chuan an piang thar ve ta a nih chu maw? Pathian hi va han rinawm tak em. Thu ka sawi ve tur lai te hi maw ka mithla thin a. Hallelujah. Helai Mizorama rawngbawltu kei ai kal hmasa tha lai Pathianin a hman tak tak te nena kan inhmu a, kan inchibai ve a, thil kan han ti ho tur te hi ka lo mithla lawk thin a, ka lo hmu lawk thin a. One Vision Media ka thusawi ni tur te hi ka hmu lawk thin a, Hallelujah, vawiinah Pathianin a rinawmna chu min hmuh tir a, hei inhmaah chung thu te chu ka lo sawi ve ta, he mihring hi a inpek em vang a ni lo maw? Aw, he rawngbawlnaah hian a in hman ral nasat em vang pawh ni lo maw? Pathian hi ka tan a rinawm em a. A thei a ni, a ti dawn a ni tih ka ring tlat a, chu chu vawiin hian min hmuh tir a ni, Pathian hming fakin awm rawh se. A va han ropui tak em. Vawiin lai hmuna ka ding ringawt hi maw, khawvel thila dawhsan inchawimawina ropui taka din ai hian tuna lai ka ding hi maw ropui ka ti, ka tan hian a hlu a, ka hlut hle a ni, ka lawm tak zet a ni vawiinah hian. Ente vawiinah hian maw kan Bible pawn a ti alawm, boralna kawngka chu a zau a maw, chutah chuan kal pawh an tam a ni ti, kan hun hi ente e khai Aizawl khawpui hi thlir rawh, thalai tam tak chu boralna kawnga kal chu an van tam em, chung mi zingah chuan nang kha aw lo thlirtu duh tak, thlarau danglam bik nei a, he khawvel thil te aia Pathian ringa, Pathian duh a thlanga zuitu i niam vawiinah hian. Aw va han hun tak em. Thlarau danglam bik nei a, he hri karah pawh Pathian nen chuan engkim ka ti thei ang ti a, zui tlat tu kan nih a van hun tak em. Vawiinah hian he thu tak hian awi thinlungah thu lo sawi se ka van duh tak em. Hallelujah. Joshua bung 14 chang riat atang kan chhiar ang e. Nimahsela ka ruala kal ve, ka unaute khan mipui rilru an ti hnual zo va, kei chuan Lalpa ka Pathian hi ka zui tawp mai a ni ti Kaleba in Mosia chuan khami ni khan ti hian chhia a chham a, Lalpa i Pathian chu tih tak zeta i zui avangin i ke phah in a rah chin ram chu nang leh i thlah ten kum khua in an la ro chung ngei ang tiin. Aw Kaleba tawngkam kha ka van duh tak, kei chuan Lalpa ka Pathian hi ka zui tawp mai a ni ti. Aw chumi a zui tawp na, a rin tawp na chu Pathian in a lawm em em mai a ni. A theihnghilh ngai lo, a ringhlel chhin ngai lo. Pathian khan thil tam tak a tih, an tih a tihsak tawh. Aigupta sal atang a tlan chhuak a, kalkawngah thil ropui tak tak a hmuh tir a, a theihnghilh ngai lo. Kha Pathian kha a danglam dawn lo a ni tih a hria. Chu Pathianah chuan a rinna a nghat tlat a. Mi tam zawkin an zui duh loh pawn, an rin loh pawn ani chuan a ring tlat thin. Aw ka ngaihtuah thin Joshua leh Kaleba te khan, Aw kal ang u, ral ho chu va bai ang u, Pathianin min pe mai dawn alawm, invenna pawh an nei lo, bel chhung sa an nih saw an ti mawlh mawlh chung pawn an duh lo va. Thlaler an vak vai ta a, Kaleba leh Joshua kha ka ngaihtuah thin, thlalerah khan, Aw khami ni kha chuan va bei mai ilang chuan hetiang hian kan vak vai lo tur te hian ti rilru hian ka ring thin. Mahse, a tam zawk hi maw Pathian ring ngam lo an ni tlat thin. Kan ramah pawh hian en rawh hei huai takin ka sawi duh. Rawngbawlna te kan han chhuak chho ve maw, kan plan te kan han hrilh a, a va huphurh awm dawn ve titu hi a tam zawk an ni tlat zel. Ka huphurh lo. Hallelujah. Rinna kawnga kei ai lo kal thui tawh te thlarau upa zawk te hian e Pathian nen chuan in thei ang, keini pawh tun hma chuan kan thei sin, min titu hi a tam zawk emaw an nih ka rin lai hian maw a tlem zawk an ni tlat thin, khawnge maw an rinna hian dah thin le ka ti. Vawiin thalai te hun a nia e lo thlirtu duh tak. Vawiin Pathian nen hian lo che chhuak ngam ta che. Chu a rin ngamna avang chuan Pathian Kaleba chung a lawm em em asin. Vawiinah hian eng thil pawh lo tawng la, chumi karah chuan Pathian hi lo rin chhan ngam teh. Awi thinlung zawng zawngin Pathian chu ring la, nangmah hriatna innghat su a tih kha. I hriatna chuanin maw i bei a ti dawng fo vang. A, ka hriat ve dan chuan hetiang hi chu mihring mit atang chuan Ka lo hriat tawh thin dan chuan, an lo tih tawh thin dan chuan, ni lo, i thinlung zawng zawngin Pathian lo ring rawh ti. Hallelujah. I thinlung zawng zawngin Pathian lo ring teh. I zuina kawngah hian, aw Pathian hi a va han lawm dawn em. Ngai teh hei, Lalpan he thu Mosia hnena a hrilh atanga thlalera Israel te vahvaih chhung, heng kum 40 leh kum nga chhung zawng hian Lalpa chuan mi la dam tir ve reng a. Hei tunah chuan kum 85 upa ka lo ni ta. Chuti chung pawhin Mosia'n min tirh lai ang bawk khan tunah pawh hian ka la chak reng a, indonaah pawh lut a chhuak theiin khatih hun lai ang bawk khan tunah pawh hian ka la chak reng a ni a ti. Aw Kaleba hian kum 85 ral a do tawh, ral a do tawh. Experience a nei tha dawn lutuk maw? Confi pawh la confi a ni, confi pawh la confi. A rilru ka duh em em chu Joshua hnenah hian, E hei, thianpa, hei leh chen hi kan inhrawn tawh a, tunah kum 45 ral tawh a kan vanglai tang khan kum 85 ka ni ta, chuvang chuan ka ram awp tur hi a bei awlsam deuh min pe teh a ti lo reng reng. A bei awlsam deuh min pe teh, ka upa tawh si, a bei awlsam deuh hi min pe teh a ti lo. Chuvangin Lalpan khami nia sawi ang khan he tlang hi min pe ta che, khatih lai kha chuan anak ho an awm a, kulh nei khaw ropui tak an nei tih i hriat kha. Lalpan min awmpui anga chung ho chu Lalpa sawi tawh ang ngeiin ka hnawt chhuak thei ang a ti. Hallelujah. Jo Kaleba khan hetiang zawng hian sawi ang, Indona kawngah khan experience a nei tha lutuk tawh dawn. Hemi nia pawh hian ama experience leh a tawn hriat tawh chuang zawng zawng atang khan confidence nei thei tur a ni a, amah rinna innghat thei tur a ni. Mahse chung zawng zawng chu hmachhuan loin Pathian chakna zawk a la hmachhuan fan a. Hallelujah! Kum 85 nih tawh hnu pawn Joshua hnenah tlang awlsam a dil lo va, anak ho, milian ho awmna tlang kulhpui nei maw? Chung mite chu a la dil fan a, engati nge hmana Aigupta atanga hruai chhuaktu Pathian kha a Pathian a la ni reng a, a la rinawm reng a, a lamah a la chang reng a. Hemi ni pawh hian kum 75 pawh ni mah se, eng anga ral lian pawh ni mah se, Lalpan min la awmpui ang a, min la min la tanpui dawn, Lalpa chakna in ka la hnawt chhuak ang a ti nih chu. Hallelujah! Chu rinna chu ni Kaleba khan an neih avangin ni Pathian a chunga lawm em em a, midang zawngin an phatsan hnuah a tluk hlum tir vek hnu pawn ani chuan kha ram kha ka luah tir ang a tihna chhan aw thlarau danglam bik nen a lamah rilru dik tak pu a rinna nena a zui tawp thin vang a ni. Vawiinah hian a van pawimawh tak em. Vawiinah hian in nunah khan eng harsatna ngei neih te zawng kan sawi teh ang. Aw thlirtu duh tak. Mimal nunah eng harsatna nge neih? Eng harsatna tlang nge awm vawiinah i hmaah khan? In chhungkuaah khan eng harsatna tlang nge awm vawiinah khan? In nupa nunah khan eng harsatna tlang nge awm? I bialnu leh i bialpa inkarah khan eng harsatna tlang nge in neih? I zirna kawngah khan eng harsatna tlang nge i hmaah khan awm? Aw vawiin niah hian maw? Aw lo indawm kun mai suh ang che. Indawm kun mai lovin Lalpan min awmpui anga he tlang hi ka hneh ang tiin Pathian lo ring ngam ta che. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lo ring ngam ta che. I hma harsatna tlang sawn thei tur khan kan Pathian hi a lian tawk a ni tih lo ring ngam ta che. A chhan chu maw, Psalm 121 ah heti hian a tia ni chang khat atanga chang thumah, Tlang lam hawiin ka thlir chho reng a, khawi lam atangin nge mi tanpuina tur a lo kal ang? Mi tanpuina tur chu lei leh van siamtu Lalpa hnen atang a lo kal ang a ti ni, Pathian hming fakin awm rawh se. Aw ringtu duh tak, vawinia hian nang leh kei kan chakna chu maw, kan hmuh theih zawng zawng siamtu, Hallelujah! Kan ṭanpuina rawn kalna chu maw, he leia milian te hi ni lovin kan hmuh theih zawng zawng siamtu, he lei leh van kai pharhtu hnen aṭang chu chakna leh ṭanpuina chu a lo kal dawn a ni tih Pathian lehkha thuin Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiinah hian chu chu i ring ngam em? Aw, aw lo ring ngam ta che, lo ring ngam ta che. Tlang lam hawiin ka thlir chho reng a, khawi lam atangin nge mi tanpuina tur a lo kal ang? Mi tanpuina tur chu lei leh van siamtu Lalpa hnen atang a lo kal ang. Ani chuan i tawlh thluk a phal lovang a, nangmah vengtu chu a mu thlu lovang a ti. Hallelujah! Aw, vawiinah hian i hma tlang te kha he rinna nen hian lo hmachhawn ta che. Midangin maw an nuna tlang an hmarsatna an hmachhawn mek lai an indawm kun e ka thei lo a ni tih an beidawn san lai khan nang chuan thlarau danglam bik nen Pathianah innghatin ring tlatin chu tlang chu lo hmachhawn ta che. Hallelujah! Min ti chaktu Krista chuan engkim ka ti thei ni tiin vawiinah hian Pathianah lo innghat ngam ta che. Inchhungkua harsatna te kha, i mimal nuda harsatna tlang te kha, Lalpa he tlang hi min pe rawh, ka chaw tur a ni, ka zi ka chakna tur a ni, ka ei tur a ni tiin Pathian hnenah lo dil ta che. Pathian a van lawm dawn em aw ka ti. Ringtu indawm kun reng ka thei lo vang a, ha ka ti ve thei lo vang. Ti te hian Pathian ropuina leh chakna hian tem khat khawp mai. E hei hi awm mah se, Lalpan a thei ni, ka le ba angin Lalpa min awmpui anga, chung mite chu ka hnawt chhuak mai ang, ka hnawt chhuak mai Lalpa min awmpui anga, Lalpa chakna ringa innghat tlat chunga aw hmachhawntute chuan maw chu tlang chu an la thin rinna nen Hallelujah. Aw addiction atang recovery kawng ka rawn zawh maw a harsa ka ti ka hma tlang te kha relapse tlang te pawh awm ka hlau thawng thin mahse maw thingthi in room ah ka bei thin a Lalpa he tlang hi min pe rawh Engtik emaw chuang ka la hneh anga, nunphung pangngai ka la nei anga, i rawng ka la bawl ang Lalpa he tlang hi min pe rawh, min pe rawh, min pe rawh tiin ka dil thin a. Vawiinah chuan addiction tlang chu ka chuan ta. Hallelujah! Hallelujah! Chu addiction tlang atanga khawvel ka han thlir chu maw aw, a va han mawi tak em. Pathian hi a va han tha em aw. Pathian mawina te vawiinah hian aw, ka va han tem nasa tak em. Aw, i hma tlang kha eng anga lian pawh ni se. A siamtu hnen atang kan tanpuina hi rawn kal dawn a ni tih lo hre rawh vawiinah hian. Chu chu lo innghat ngam ang che chutah chuan. Korinthon hi bung sawm chang thum chang chang thum atanga chang leh heti hian a te tirh koh pawl ang. Tisa awm mah ila, tisa awm angin kan indo si lo. Keini ralthuam te chu kulhpui nghet tak thiat thei tur Pathian thil tih theihna a ni ti Hallelujah. Pathian thil tih theihna te chu a ni nang leh kei a ralthuam aw ringtu. Vawi ralthuam hi i lek chhuak ve thin em maw? I lek chhuak ve thin em? I ralthuam hi i lek chhuak thin em? Rinna hian Pathian chakna te hi vawiinah hianin aw vana tak hi i ko thla ve thin em? Ngei lo dah mai mai kan ralthuam te chu. Hei bak hi vawinia hianin inhmahna tlak hi awm lo asin. Hei bak a thil ti thei hi awm lo asin. Tisa awm mai la tisa awm angin kan indo si lo. Keini ralthuam te chu kulhpui nghet tak chhiat thei tur. Le vawiinah khan i rilruah khan eng kulhpui nge awm? I hmaah khan eng kulhpui nge awm? Ka thei lo vanga negativity strongholds tam tak chumi chhiat thei tur thil tih theihna Pathian thil tih theihna chu a nia sin. Vawiinah kan ralthuam hi maw? Hallelujah! Aw, nang leh kei hi kan lo duai lo va sen. Kan lo duai reng reng lo. Support hi kan nei tha lutuk. Engvang enga vawiinah khan i harsatna hmaah khan i kun le? Engvang en nge i harsatna hmaah khan vawiinah khan i kun? Aw, in chhungkua vawiinah in la buai avang khan engvangin nge i lo chauh mai? I unaupa, i unaunu avang khan engah nge i lo chauh mai? I future i zirna kawng a hlawhtlinna i la hmuh hrih lo vang khan engati nge i lo chauh mai? Chu tlang chu dil zawk ta che Pathian hnenah, Lalpa nangmah nen he tlang hi kan la thei ang, he tlang hi kan hneh dawn a ni tiin Pathian hnenah lo intulut ta che. I thiante pawn maw vawiinah hian a beidawn san mai rawh an ti che a nih pawn maw hre reng rawh enthlatu kha maw sawm an ni a tam zawk khan Pathian an ring ngam lo thin. Aw nang chuan lo ring ngam rawh Joshua leh Kaleba ang khan. Maw lo ring ngam rawh. Lo ring ngam rawh. Rom bung riat chang 31 ah Pathian kan lama atang chuan tuin nge min do thei ang a ti bawk. Aw vawiinah i lam tang hi i hre chiang em? Maw ente thlarau zarah chuan fa kan ni a tiraw. Thlarau zarah chuan fa kan ni a, vawiinah hian fapa ka nei a maw? Ka fapa buaina hi chu maw ka buaina a ni tawp mai. Engvangin maw ka fapa chu ka hmangaih a, ka fapa in harsatna a neih chuan a pa hian a chinfel dan tur hi ka ngaihtuah sak lo thei lo a ni. Vawiinah hian nang leh kei hi thlarau zarah chuan fa kan nei a, Pathian chu Abba, Apa tiin kan ko thei a tiraw. Vawiinah i buaina kha maw Pathian buaina a nia sin, Hallelujah! Chuvang chuan vawiinah hian i buainaah khan Pathian hian a ngaihsak loh che ring suh. Nachinah khan engtin nge tih ani chuan i tawlhthluk a phal lo vang a, nangmah vengtu chu a muthlu lo vang. Vawiinah harsatna te, manganna te i tawh lai khan nangmah vengtu chu a muthlu lo, a muthlu lo. I auh hun a nghak mai zawk a ni. I buainaah khan rawn inrawlh a chak ti hian ka sawi thin. Pathian kut a engkim hlantu chuan engkimah Pathian kut a hmu thin. Hallelujah. Engkima Pathian kut hmutu ringtu nih hi nuam asin aw, a te berah pawh hei chu Lalpa vang a ni tia lawmthu sawi thei emaw chu nun neih chu a nuam asin aw, a nuam asin. Vawiin ka nuna thil tha rawn lut ve hrim hrim eng pawh ni se, a te ber pawh ni se maw Pathian avang a ni tih hi ka hria, Hallelujah. Pathian avang chauha he nunah hian thil tha rawn lut ve a ni tih ka hre chiang tawh a, engkimah hian Pathian hnenah lawmthu ka hrilh thin a. Engkim hi, engkim mai hi Pathian hnenah ka thlen thin a. Aw, anin a ngaihsak thin che uvangin in phurit zawng zawng te chu a hnenah hlan rawh u min ti a tiraw. Phurit zawng zawng a ti, a lian bik chauh a ti lo. A te ber nen thleng khan a hlan ta che vawiinah hian. Pathian hian maw, aw vawiinah hian kawng engkimah kan life every detail ah, detail ah zawng zawng hian rawn inrawlh ve chak asin. Rawn inrawlh ve chak asin. Chhan chu a fa i ni lo. Tiraw? Chuvang chuan vawiinah hian i nunah engkim a rawn inrawlh tur khan han sawm ta che. A te awm lo ania. A te awm lo reng reng. A te awm loh zia chu maw, a te lu awm loh zia chu maw. Sangni 14 khan home ah ka awm a. Sleeper leh boxer hi ka mamawh maw. Ka chhungte pawh ka hrilh ngam lo ni. Chung vel chu ka sawi hman lo anga vawiinah. Ka sual over lai ania. Home ah ka awm a, ka chhungte hnenah pawh ka hrilh ngam lo va, ka mamawh kha maw Pathian hnenah ka hrilh a ni tawngtai nen. Lalpa, boxer leh sleeper ka mamawh. Thalai kan nia, boxer ah pawh a tlem a tunlai ve deuh. Te kha ka han duh a, sleeper ah pawh a mawi ve deuh. Ka duh dan kha ka thlen thlap mai ni Pathian hnenah. Ka chhungte ka hrilh ngam lo, min ngaihtuah lo hrim hrim ka sual lutuk a chung lai chuan. Home ah ka piang thar tawh si a, an hre si lo va. Tichuanin Pathian hnenah ka mamawh chu ka han thlen ta, boxer leh sleeper han dil tawp mai chu tiraw. Mahse visiting day a rawn thleng a maw? Visiting day a rawn thleng a, inrinni hmasa ber thla leh a rawn thleng chu, aw tunge mi rawn kan ve ang le tiin ka dil a, ka ngaihtuah a, Pathian hnenah Lalpa ka pi hi rawn tir teh. Nangmah a nun thar ka neih te hi ka hrilh chak em mai ka tia. Ka pungun pungun lian chungah mla nupui khi ania, ka pi chhingpui ania, min hmangaih em an hming hi ka sawi lang lo thei thin lo va, kawng engkim a min ngaihtuah thin tu ania. Rawn tir teh, midang rawn tir suh ka pi hi ka hmu chak a ni ka an tia. Ka mamawh boxer leh slipper pawh chu kan dil bawk a. Inrinni visiting day a rawn thleng a, dar 12 a ri a, thiante an chhungten an rawn kan sap sap a. Ka thu reng a kilah hian a tawpah chuan ka pi aw kan hre mai chu kawngka ka pi hmel a rawn lang mai chu Lalpa ka lawm e ka ti a. A mak zia chu maw chumi ni ah chuan ka mamawh jockey, boxer leh sleeper ka duh ang thlap a rawn keng a nih chu Pathian hming fakin awm rawh se. A te awm lo! A te awm lo vawiinah hian. I mamawh i phurrit engkim mai chu pe rawh, hlan rawh min ti lawm vawiinah hian. E kan sawi leh teh ang pakhat. Mahni lawkah Laipui tlangah Home Crusade kan neih chutah chuan kan thiannu in a iPhone a theihnghilh a, a manga ang em em a kan inbia a thla a phang a, ngawi rawh eng pawh ni se ka lo tawngtai sak ang che aw ka ti a phone ah. Lalpa i thu a kan hmuh angin phurit anin a ngaihsak thin cheu vangin in phurit zawng zawng a hnenah hlan rawh i tih i thu a awm a, Zenah hian kan phurit hi kan rawn hlan dawn a che. He iPhone hi Lalpa mi rinawm kutah lo dah ang che, naktukah pe let leh ngei ang che tiin Pathian hnenah kan hlan a. A mak zia chu maw coincidence a ni lo reng reng, mi rinawm kutah tia ka dil kha maw a tukah chuan kan thiannu chuan taxi driver hnen atang a va hmu let a. Thenkhat chuan a lo rinawm ve hrim hrim a ni ang chu pawhin ti mai thei. Mahse maw, coincidence a nih loh zia chu mi rinawm kutah tia ka ka dil ang khan khami inrin ni kha taxi driver kha seven day ni an tan sabbath a ni. Engmah tih thiang lo a ni. Mahse a rinawm em avangin leh chu mi rinawm kan dil kutah Pathian a lo dah avangin an sabbath ni ah pawh taxi lo khalh chhuakin a phone pe turin a rawn kal chhuak a ni Pathian hming fakin awm rawh se. Aw vawiinah hian eng harsatna ngei neih A lian a te eng pawh ni se Pathian hnenah rawn thleng la, hei hi chu Lalpa nangmah nen aw, nangmah nen hmachhawn ang aw, nangmah nen ching fel ang aw tiin midangin an ti ve lo pawh ni se, midangin hetiang hi chu a at thlak an ti ngai lo pawh ni se, nang chuan a takin Pathian lo ring la, Hallelujah! Pathian hnenah lo inti lut ta che. Thlarau danglam bik nen, aw ani hi chuan thlarau danglam bik nen min zui avangin a ram ka hmuh tir kha ka la luah tir dawn a ni. Thil dang vang a ni lo. Kaleba kha chu a taima em mai a ti lo. Kaleba kha chu a inpe em mai a ti lo. Ani hi chuan min ring a, tih tak zet a min ring a, min zui avangin a chungah hian ka lawm a, chu ram chu ka pe dawn a ni a ti mai a ni. Hallelujah! Vawiin hian lo ring rawh kan Pathian hi. Rinna lo chuan Pathian lawm zawng mi nih rual a ni lo ti. A rin tlak em a lawm tiraw. Aw Nathanael hnenah khan maw Lal Isua kha a lawm em em na chhan chu maw? Theipui kunga i awm lai kha ka hmu tawh che sin tih tawngkam avang ringawt khan Messiah a ni tih a ring a. Chumi ka sawi avang chuan mi i ring ta ni maw? E, hei ai thil ropui zawk ka la hmuh tir ang che. Vanah van inhawng ka la hmuh tir ang che tih nih chu maw le engvangin a tawngkam pakhat ringawt avanga Messiah a ni tih a rinna khan a ti lawm a ni. Hallelujah! Vawiinah hian a rin tlak asin. Aw a rin tlak em mai. Heti khawp a rin tlak, innghahna tlak kan neih lai hian kan ring ngam lo thin a hi aw, a rilru hi kan tinat thin hi ka ring thin. Vawiinah khan hian maw entir nan i fapa khan pa min chawm thei dawn a mi, ka school kalna tur hi tum thei tak tak ang maw ti reng se i fapa chungah khan i lawm i ring em? I enkawl theih laiin, i chawm theih laiin tiraw, i ngaihtuah theih laiin ring lo reng mai che sela. Aw chutiang deuh chuan vawiinah hian kan Pathian hian engkim mai a tih theih laiin maw i harsatna zawng zawng mai kha nangman i hriat dan piah lama ani in Lalpa a finna zawng zawng nena chinfel theih sak lai che in a chakna zawng zawng nena a thiah sak theih lai che in kha tlang kha a sawn sak theih lai che in vawiinah hian i lo ring lo palang tih ka van hlau em lo ring ngam ta che. Israel fate kha an mak khawp mai. Pathian khanin Aigupta sal an tan lai khan sal angin a en ngai lo reng reng asin. Exodus bungruk chang 26 ah ti hian a ti. Heng mite hi Aigupta ram atangin Israel fate chu A huhovin hruai chhuak rawh u, tia Lalpan a hrilh Arona leh Mosia te kha an ni sia, ti a. English version ka rawn chhiar chhuak anga ka sawi tum thil pakhat rawn point out ka duh vang a ni English version ah a chiang a. KJV ah, These are that Aaron and Moses to whom the Lord said, Bring out the children of Israel from the land of Egypt according to their armies a ti daih mai ni. Armies, sipai a ti daih tawh. Sala an tan lai khan sipai tiin a ko chhuak daih tawh. Hallelujah. A hmuh dan chu sipai ral do thei tur, hmachhawn thei turin sala nih lai khan Pathian chuan chutiang chuan Israel fate chu a hmu daih tawh. Mahse anmahni in hmuh dan chu maw a nak kho hmaah chuan khau ang lekin zuk in hmu a, le vawiinah khan nang engtin nge i inhmuh ve le? Khau ang lekin nge i hmuh? Pathianin vawiinah a hmuh dan ang che hian i inhmu ve. Aw, tun hma chuan kei pawh ka inhmuh dan hi a nep khawp mai a, a nep khawp mai a. Addiction atang beisei tur nei lo, future nei lo khan ka inhmuh a. Mahse Pathian khan chutiang chuan min lo hmu ngai lo reng reng. Benjamin-a a rawn bawltu tur kha kha mi hun lai atang khan min lo hmu daih tawh a, hallelujah. A rinawmna chuan vawiinah chu kawng chu min zawh tir ta a, keimah ang addict te hnenah chanchin tha te chu vawiinah ka hril ve ta, hallelujah. Vawiinah hian Pathian hian maw a hmuh dan che hi a ropui asin. Kha harsatna te, manganna te, buaina hma tlawm mai mai tur khan a hmu lo che. Sipai angin a hmu che a ni vawiinah hian. Aw tirhkoh Paula pawh min hrilh alawm tiraw, sipai te nen pawh min tehkhin alawm tiraw aw. Le vawiinah hian aw a tawp nana ka sawi duh chu. I hma harsatna tlang kha engtin nge i hmachhawn dawn le? Hete vawiinah khan inchhungkua khan i unaupa kha addiction avang kan chhungkua in la hlim lo pawh ni maithei. Chu tlang te pawh chu lo awm a ni maithei. I pa zu in avang te, i nu leh pa inthen avang te, i zirna i tluan ve loh avang te, chhungkaw hausa tak a i seilen ve loh avang te, i nunah khan harsatna tlang hrang hrang a awm maithei. Mahse maw, vawiinah hian ka hrilh duh te chu, chu tlang hma chuan lo tlawm lo la maw? Lalpa, he tlang hi min pe rawh tiin lo dil ta che. Kan Pathian hi van lawm dawn em aw? Lalpa he tlang hi min pe rawh. Nangmah nen chuan ka hneh thei ang. Nangmah nen chuan he tlang hi ka chaw tur a ni. He harsatna hi ka chaw tur a ni tiin lo dil ta che. Rawmzia ka entin nga tih. Hriawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan beiseina a siam a, beiseina chuan hriatfiahna a siam. Aw, kan Pathian thu hi rawn ring ngam ta che vawiinah hian. He tlang hi min pe rawh tiin Pathian hnenah vawiinah hian lo intulut thar ta che. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.